Genesis bung somli pathum tin chumirama chuan tram atlana sele a tin heti hi ania ai gupta ramata bu an phur chokha an eizo chuan an pa chuan an nena kal le to ula bu tlem tal kan tan zuk leile ro atia ti chuan juda chuan an nena chu mi chuan in nau chu in nena aron tel lo chuan kamel in mutol lawang ti in min phut latani kan nau hi kan nena itir chuan bu kan zuk lei sakang che itir lo ero chuan kan zuk kal lawang chu mi chuan kan nena in nau chu in nena aron tel lo chuan kamel in mulawang atimiau sia ti in asoya tin Israel chuan in vain nge nau dang in la nei thu te lam in ril khera katana thalo takin ti ni atia tin an ni chuan chu mi chuan in pa chu aladamem u nau dang in la neyem ti in kan chan chin le kan lai chin te chan chin min zot lat sia ti chuan chung a thu min zo angzel chu kan ril ani in nau chu ron roi chu ro atiang ti tunge rekherangi an tia tin juda chuan appa Israel nena taite chu kan nena kalti ro ti chuan kan thowanga kan kal mayange kei ni le nang le kan fanau te po hi thilawa kan nun theina turin achung chang thuwa hian keiman amo ka phur zelang keima kuta ngei ama dang che ani chu inena ka ron hruai le lova ima hian ka din tir le lo chon amo chu kum khwa in ka phur na nge omrei su ila chuan tuna hian avoi ni na po kan lo thleng le to nge yang atia tinan pa Israel chuan an nena chutiang ani si chuan heti hian te ro in boma te khan he rama thil tha then khat thing nai dam doi te khoi zu te englo rim tui te mura te theipil sak te vai khal te tlem thevin chu mi ta chuan lomana sin thlak ro tin tangka ale ni keng ula in ibrong bula tangka ape kir cheu po kha king le ro ati pal anima na in nau po chu hruai ula tho ula chumi ne na chon kal le ro ti chon in u nau pakhat le Benjamin a hi a chu sakna tur cheuin pathian engkim ti theia chuan chumi chu khongai tir cheu ro se tin ka fa te chu chan ani le ka chan mai ani ang chu atia ti chuan an ni chuan lo man chuan kenga tangka chu ale ni an keng boka Benjamin apo an hruaya tin an thowa Aigupta rama an zukala Josepha ma chuan an ding le ta tin Josepha chuan Benjamin an nena om chu amu vele ain enkol tu nena chuan somi te so in chunga roi lut la sa tal la bot sai ro somi te son chuna ka nena cho an ei don ani atia ti chuan ani chuan Josepha thupek angin atia Josepha ina chuan a roi luta tin Josepha ina roi lua an oma wangin an hlawa kalma saktuma kan ipa tangka min pekir te awang khana ni hi min roi lu ni kan chunga remchang zonga min bein keimani le kan sabeng tung te nen hian boyatan min man atumani hi amtia tin Josepha in enkol tu kianga chuan vakala kongkabula chuan an bia o kapu kan lo kalma saktum khan bu leitu rungata lo chuk kan nia tin heti hi nia riabuk kan thlen chuan kan ipte chu kan an honga tin ngai te kan tangka thep chu kan iprong bula alo om ta thewa kan tangka chu abuk ngai thenin alo oma ti chuan kan ron king le ani tin bu leina turin tangka dangpo kan ron kenga kan tangka chu tuin nge kan ipada kan risi lo antia tin ani chuan thamong takin omula lauso in pathian in pa pathian chuan in ipa te chuan ro ape chu ani chu in tangka kha ka musia atia
tin Simeon chu an hne na aron hruai chua sakta a tin an ni chu Josepha in chunga a hruai luta tui a pe a an ke an silta a an sabeng tung te po chu cho a pe boka tin an lo man ken chu Josepha chafa ka a local ma in an lo bua sai loka chuta chuan cho an ei don ti an thresia tin Josepha chu ina a lo hon vele an kutan lo manom chu in chunga an nena an keng luta leisi in chibai an buklama tin ani chuan an chan chin a zota in pa a chan chin in sei putar kha adam lai ani em nungdamin a lo omem atia tin ani chuan kan pa ichia lo chu adam lai ani a nungdamin a lo ome an tia tin an luan kuna chibai an buk le a tin ani chu da ka anau Benjamina anu fapa chu a mua kha in tlumber a chan chin mixila kha em ni atia tin ama vekin ka fapa pathian in khongai chero se atia tin Josepha chuan anawa mu chuan alung a chiata mawangin manmo takin trana mun a zong ta thuaya a bendan chunga aluta chuta chuan a tap chuak ta tin amaya phia ava chuak le a in sum rama soi siam ro atia ti chuan ama tan a hrangin an ni ho tan a hrangin ai gupta mi a ei puite ho tan a hrangin an siam ta ai gupta hovin hevrai ho chu an ei puite silo chu tiang ti chu ai gupta ho tan chuan a thiang lo ani ti chuan upaber chu fatir ni na angin no pangber chu atlumber ni na angin Josepha ma a chuan an thu zela chu ti chuan mak an ti hlom thewa tin Josepha chuan an hne na mi chan vo te chu an hne na a hlan chhon tira Benjamina chan vo phei chu an chan vo zong ai chuan a le nga in a tambi kani tin wain te an ina a hovin an lim ta le Genesis bung som li pali tinani chuan a in en kol tu hne na chuan khami te ip kha an phur thei tokin bu in ti khat la an tangka theu chu an ip rong bula da theu ro tin ka no tangka rono kha an no pangber ip rong bula da ro abu man tangka nen khan ti in thu ape ti chuan ani chuan Josepha tu soyang chuan atita tin khua avar vele an ni chu an sabeng tung te nen chuan an kal tir ta tin khua ata an kal chuak chu an lathen lat ma in Josepha chuan a in en kol tu hne thola mi te kha vo ro tin i phak vele an hne na engti ziange thil thalawa in rul ni kha kapu wain in na le ai en na nge anilovem ni hetiang inti hi inti sualani tiro atia tina phaka chung thu chu an hne na asoya tin an ni chuan an hne na kapu engti ziange ni hetiang thui soi ichia lo te hian chu tiang thil kan ti lo tur zia mai chu ngai te kan ibrong bula tangka kan mu te po kha kanan rama tangin in hna kan ron ken le kha engtin nge ipu inami tangka ruwa emo rangka chak emo kan ruk thayang le ichia lo te zinga hian tu po imu na apiang chu thiro se keini po kan pu boya kan mai ange antia tinani chuan ole in thuang zel chuan niang miang amai ro chu tu po kamu na apiang chu ka boya a omanga nangni ro chu soisel bovin in omang atia chu vele chuan man mo takin man ip chu leya an la thlewa man ip chu an hong theu boka tinani chuan an upabera atana an no pangber thlengin azonga ti chuan no chu Benjamin ipa chuan amuta chu vele chuan an silfen te chu an pothlera mani sabeng tung chu an phur tir le thewa khua chuan an kir le ta tin juda le au nau te chuan Josepha in chuan vathlenga
ani chu ta chuan alo la om chewa tin ama chuan an bok khup ta hloma tin Josepha chuan an hne na eng thil nge ni in ti tak ni keima ang mi hian ai an en thiam nge yang ti in threlavem ni atia tin Juda chuan kapu ine na enge kan soita kang enge kan thrila eng tin nge kanin soi venta kang le pathian ini chia lo te sual na chu amu chuak ta ni hi ngai te kapu iboi te kan ni ta hi keima ni le akutano an mu na po hi atia tinani chuan chutiang chuan ka ti lo tur zia mai chu akutano an mu na chau hi ka boya a omang nang ni ero zong thlamuang tekenin pa hne na hankal ro atia chu vele Juda chuan Josepha chu vanaya o kapu khongai takin kapu ichia lo hi ibeng thriata thu kam khat mi soitir la ithinur chu ichia lo chunga hian altir suam che nang zong farawa ang mai inisia kapu nangin pa emo unaw emo innayem ti inichia lo te hi minzota tin kapu keinin inhena hian pa putar takle atar lam fa no pangte kan neya chu mi u chu athia anu hina chon ama chau chu ala oma apa chon ama chu amangai hle mai kan tia tin nang ini chia lo te ne na hian ama chu kamita kamu theinan ka ne na ron hruai tharo itia tin kapu keinin ne na tai te chuan apa akal san theilovang apa akal san zongin apa chu thimai don sia kan tia tin nang ini chia lo te ne na hian in tlum ber chu in hne na alo chuk velo chuan kamel in mule to lovang itia tin heti hiania ichia lo kapa nen kan han thlen chuan kapu ithu chu kan thrila tin kan pa chuan kal le to ula bu tlem tal kan tan zuk leile ro atia tin kainin kan zuk kal thei to lovang kan tlumber hi kan hne na atel ve ero chuan kan zuk kal mayang kan tlumber hi kan hne na atel lo chuan chu mi mel chu kan mu thei don lowani kan tia tini chia lo kapa chuan kan hne na kan upui chuan fapa pani mi hrin sakti in ria tina pakhat chu kan hne na ta akal chuaka po som vekin a om ani nge yang ka tia chumi achina chuan ama chu ka mutalo wanga ti chuan he mi po hi ka hne na ta in hruai bawa to suala zuk to chuan kalutua khi lungai na in thlana in liam tir don ani atia chuti chuan tai te hi kan hne na tel lova ichia lo ka pa hnen ka han thlen chuan anun na chu tai te anun na nen a in zom tlat awangin heti hi ni anga tai te hi atel ve lo ti a riat vele a thimayang ti chuan ichia lo te hian ichia lo kan pa lu tuak chu lungai na in thlana kan liam tir don ani hi ichia lo hian inena karon hruai le lo chuan amo chu kumkhua in kapa laga ka phurang ti in kapa laga chuan tai te chungchang thua hian amo phurtua ka in siam to sia chuti chuan khongai takin ichia lo hi tai te aya kapu iboya mi tirla tai te hi a u te hne na chho tirang che tai te a ka hne na tel lovin kapa hne na engtin nge ka chho thea kapa chunga chiat na thleng tur chu ka muang sin atia